Awle, hmasa in thlirtute chibei ka buk leh vek cheu a, tun tumah chuan hei tunlaia ah Mizoram chhunga boruak nei lian mek LPS Youth Icon Sanghnih 24 thlanna neih mek a ni a, hemi chungchangah hian a thu nawi neuh neuh a rawn tam chho viau mai a, hei hi kan rin phak bakin thu nawi a lo tawm a ni. Engtinan Facebook lampang te Instagram lamah te pawh a ni a, sawiselna te enge judge te duh khawp lohna ka ti dawn nge ni. An thiam tawh lo a ni. Hetiang ringawta an en dik chuanin awmzia awm lo alawm ti tawk ang chi te a comment tam tak kha a tam chur chur a nia chu chu ka rawn sawi ve leh dawn a nia ka rawn ri ek ve leh dawn a nia. A ni ta takah chuan heti hian han sawi hmasa ta ila Youth Icon judge emaw Mizo Idol judge emaw ni tur hian qualified thlap emaw sawisel bo ang chi kha chu kan lo beisei thin a mawn le ka ti thin a ni. Entirnan tun tuma a kan Youth Icon judge te pawh hi an mahni tawkah chuan an line ah nana na chuan an aia thiam hi an awm dawn a mawn le tih tur tho an ni a, chutiang khawp chuanin ah an turu ve a ni. Amaherawhchu Mizo mipui te hi kan indaih zai ve ta nge a ni a, sawiselna ang chi te ah kan nei bawl bawl tho mai a ni a, enge kan tluk loh chiang sa an ni tih hre reng si khan An result siam danah te, an endik danah te kha kan lungawi lo tlat a ni. Chu chu va indem ngawr ngawr tur pawh a ni lo a, amaherawh chu tun tumah hian a rawn sawiselna ang chi te Facebook lampang an rawn post te kha kan rawn ti chhuak ve leh dawn a ni a, kan sawi ho ve leh dawn a ni. Engpawh ni se kan chhiar ang. Top 50 atanga mi tihsual lai ringawt changa en dik te chu kei tlai lam lu hai nei thin tan pawn thil harsa tur a awm dawn em ni? A theih hram chuan mi tihsual atang ni lovin an theihna leh thiamna hmuhsak thei khawpa mi class ve deuh nih i tum hram hram ang u. Mi chhiatna lai sawi kan huat tlan em hi maw? Keini chu kan changkang a, Mizo zai ka ngaithla ve ngai lo. Chan pawh ka nei lo, a rawn ti riap mai a ni a, hei kan hmu angin top 50 atanga mi tihsual lai ringawt changa en dik te chu kei tlai lam lu hei nei thin tan pawn thil harsa tur a awm dawn em ni, a rawn ti kulh mai a ni a. Engpawh ni se, a hemi lo pawh hi judge te rawn sawisel na ang chi an thiam lo a ni. Youth icon leh pekah lo awm leh turah chuan judge a awm tawh suh se tih ang chi te, khatiang negative comment kan ti dawn nge haters comment kan ti dawn, a tam chur chur a ni a chu chu. Ah kan judge te hi tun tum an anana hi chuan an thla vang hi ka hauh ve chak tlat a ni. Hetinan hemi a rawn sawisel tu emaw hmun dang a rawn sawisel tu te pawh khan han judge ve chiah se maw khalai seat ah khan va thu ve chiah se la enge an rawn sawi chhuah ang tuna judge tena decision an siam te thuthlukna an siam tam tak te leh enge an compare kual a khatiang khan a line hrang hrangah khanin uluk takin an teh kual vek thin a ni. Khatiang ang tehna hrang hrang an hman a, an result rawn siam ang kha a rawn siam ve thei kher ang em? Mipui an lungawi lo, a zual ting mai lo maw? Hetianga judge te rawn sawisel tu te result siamah chuan tih te pawh kha rilru a lang tho a ni. Chuan engpawh ni se tun youth icon ah hian enge sawi neuh neuh a tam hle a ni a, khami top ten a tling lo, tling tura rin ang chi te ah mi tam takin khami kha Kha pa aiah kha chuan kha nu kha a tlin ka ring asin nga ti nge tih ang chi kha tun thleng mai hian zan in thleng mai hian a a tam chur chur mek a ni a, chu chu hemi competition boruak ina a ken kan tih pawn a dik ve tho mai a ni. Chuan hemi youth icon hi a mi thenkhat ten an hlawkpui hle mai a, hei tuna kan hmuh te pawh a Jailer Sanga kha a ni a, ani hian a hlawkpui ber mai awm mang e tih theih kha a ni bawk a ni. Fans ah te khatiang ang khan a ni bawk a nia chu mai piah lamah a mi lar a ni ringawt tawh mai a chutiang khawp chuan a a hlawk pui tih ila kan sawi sual kherin a rinawm lo a ni. Amaherawh chu nichina kan sawi ang khan kan en dik tu pathum te a Miss Rosie te khatiang ang chi te a mipa te pawh nia an mahni line ah nana na chuan sawisel bo an ni ve nghat a ni chutiang khawpa a skill nei tha kan ti dawn nge talent nei tha an ni vek a ni chuvangin kan sawisel a nih chuan kan sawiselna kha awmze nei tak maw an mahni huat hrim hrim vang emaw khati ang chi kha ni lo sela tih kha a ka rawn sawi lang duh a ni a chuan hemi comment thenkhat hi kan sawi leh ang. Icon an ti leh dawn a nih chuan judge te hi upa lam zai thiam ngei ni se tuna kan judge te hi chu live pawha an zai ngaihthlak tlak miah loh zai thiam miah loin zai thiam miah loin an judge a zai thiam an hre thlawt lo a ni a rawn ti kulh mai a ni an sawi hrang hle a ni engpawh ni se ah anmahni khua a tling ngei ngei tura an rin emaw an khaw tlangval emaw an khaw nula icon a tel top 50 atanga top 10 a tling lo ang chi te pawh kha an khua. Mi leh sa te kha chu an rilru kha a na ve thei dawn tlat mai a, chumi chu va dem bur chi pawh kha an ni viau chuang lo, engpawh nise kan chhiar zel ang. Kan lo sawi ve mai mai, judge pakhatin an sawi sel a, a hnunga miten an rawn sawi sel ve nghal char char a, hui ham, hnam changkang lam kan en fo thinin ka ring a. Judge pakhatin an sawisel a, an hmet sen tir tur a, mahse judge dang chuan an fakin an tih thatna an rawn sawi leh hram hram zel a nia. Ti tawk te pawh khan awm a ni a, hnuaiah hian a dik chiah tiraw pakhatin a sel deuh kha chuan an sel vek maiin ka hria. Tih ang chi te, hei mipui rawn tawng chhuahna ang chi hi tun youth icon ah hian a tam chur chur a ni. Chu chu hei helai rawn sawi ang hian. American Idol kan tih te pawh a ni a, hetah international level ang chi ah te tiangah khan a rawn sawi chhan hi a ni a, a dikna chen pawh a awm viau tho mai a ni. Amaherawh chu side A leh B kan sawi fo thin ang khan awm leh thei a ni chiang hle mai a, entir nan Miss Rosie in rawn sawi sel ta se chuan a hnuah Sir Victor-a khanin a rawn sawi sel zui zel a, an tihna ang a ni a, chu chu a dik i ti em nge ni a, an haw ve hrim hrim a ni hi i ti kha kha. Ngaihdan kha thlur hnihin a kal ve thei tlat a ni. Chu chu i ngaihdan kha comment na lamah khan lo sawi ve leh la, chuan helai comment pakhat hi kan sawi leh lawk dawn a ni. Icon meuh ni tur chuan tihsual palh kha a rem tlat tawh lo alawm, a tha ber thlan chhuah kha a ngai tlat si a, a rawn ti ve tlat mai a, hei hi a rawn phuh chhuak dik viau bawk a ni. Entirnan, heti zawng pawh hian a sawi thei ang a, tun top 50 atanga top 10 a inhlangkai tur a rin amaherawh chu inhlangkai lo tam tak kha chu an tihsual palh leh nge hla thu theihnghilh kan tih ang chi te, uat hnih khat lek theihnghilh te pawh kha a pawi tawh a ni. Khatiang kha an awm thluah a ni a, chuvangin kan judge pathum te hi sawisel nghal chiam chiam ai kha chuan enge Top 50 a an intihsiak te kha han en let ta ila khangah khan enge a lo awm khawp mai a kan judge te hi an decision siam hi a dik viau a ni keini aiin thuthlukna an siam dawnin an en dik nasa a an zai ringawt te pawh kha a tlaivar khanin an en dik vek alawm chuvangin sawiselna tur ka hre lo a ni kan lo ti ve mai thei a ni chu chu Khami hemi judge te pathum chunga lungawi lo maw tuna ka rawn chhir chhuah ang chi te pawh kha a ni a, ah pakhatin a sawi sel a, a dangin an sawi sel ve vek a khatiang ringawt te chuan awmzia awm hlein em mahnia ding ngam lo an ni e tih ang chi a kha enge i ngaih ve dah hrim hrim an lo ni reng in i hria em tih te pawh kha comment na lamah khan lo sawi ve hrim hrim la chuti ruala kan han sawi tel duh chu ni chinah a tira kan sawi ang khan sawisel bo emaw maw perfect kan tih a sap tawk takin Khati ang chi tha famkim ang chi kha judge ah khan ah tumah hi tha famkim an awm bik lo a ni. Amaherawh chu awm ang lo lutuk a a thuthlukna siam te result rawn chhuah an nei ta nge tih te pawh kha rilruah hian a lang ve tho mai a ni. Mipuiin an sawi an sawisel luai luai tawh chuan eng eng emaw hi lo awm duh viau mai a amaherawh chu heti zawng hian kan sawi leh ang a tling tura rin tak tak tling lo tam tak te kha chu ah judge pakhat emaw judge te hianin anmahni mimal theuhin thuthlukna huaisen taka an siam ngam loh vang alawm i ti nge duhsak bik te pawh an nei lawm a fair lo alawm. I lo ti ve tho nge tih te maw a kan just te hian thiam tawk lo a ni tih ang chi te kha i hmuh dan dik tak kha i rilru a lang dik tak kha comment na lamah khan i lo sawi ve leh dawn nia.